Nitin Isua nen ngaithlatu zawng zawng te in zavaiin tuk chhuah nuam vek ule. Tukin atana kan ngaihthlak ho leh tur chu Pathian chu i chhanhimtu lo ni sela tih a ni dawn a ni. Ka nunna Pathian chauh nghak rawh, ka beiseina hi ama hnen atanga chhuak a ni si a, amah chauh chu ka lungpui leh ka chhandamna a ni, ka kulh bing sang a ni a, ka nghing lovang. Pathian hnenah ka chhandamna leh ka ropuina a awm a. Ka chakna lungpui leh ka inhumhimna chu Pathianah a awm. Psalm number 62, chang nga changa chang sarih. I hring nunah nangmah hrethiam lo tu che leh ngaina lo tu che i nei fo vang a, an sawisel ang che a, an teh ang che a, an bei ang che a, i chanchin dik lo pawh an tlang than tir fo vang. Heng zawng zawngah hian thil nih phung awm angah chuan lo beih let ve awm tak a ni a, an hriat dik loh che khan lo inven i duh ve ngei dawn a ni. An beih che khan beih let ve i duh ang a, an sawisel che khan sawisel ve i chak ngei ang. An sawichhiat che khan khin let ve i duh mai ang. Mahse ti ve miah suh. Chung aiah chuan Pathian inchhan tir zawk la, beih i tawh a, sawisel te, hriatthiam loh te i nih apiang khan thlan tur pahnih i nei a ni. Mahni inchhan emaw, Pathian inchhan tir emaw i thlang thei a ni. A eng zawk nge i thlan dawn le? Tu chuan nge chhan tha thei zawk che a i rin? Nang nge Pathian? Pathian zawk kha a ni chiang a ni. Hei hi ngun takin han ngaihtuah teh. Beihna te, dawt thu te, dik lo taka khinna hma i ngawih reng khan Isua ang i lo ni reng tih hi Pathian kutah i dah a, i ngawihsan khan Isua i lo ang ber zawk a ni. Bible chuan Isua kha mi hava a awm laiin a hau ve thung lo va, a tuar laiin a vo lo va, fel taka ngaihtuah thintu a hnenah a inpe zawk a ni tiin Petera thawnkhat bung hnih chang 23 ah a lo sawi kiau mai. Dik lo taka hekna leh sawichhiatnaah hian Isua khan a bei let tlat lo. A pawimawh ber chu Pathian khan dik takin ro a rel sak ang a, a chhanhim zawk ang tih a ring a ni. Lal Davida khan a dam chhung khan sawichhiat leh beih a tawk nasa em em a, a nihna takah chuan thikna avang pawh khan a nunna lak an tum fo a ni. Mahse Davida thung chuan, Ka nunna, Pathian chauh nghak rawh. Ka beiseina hi ama hnen atanga chhuak a ni si a, amah chauh chu ka lungpui leh ka chhandamna a ni, ka kulh bing sang a ni a, ka nghing lovang. Pathian hnenah ka chhandamna leh ka ropuina a awm a, ka chakna lungpui leh ka inhumhimna chu Pathianah a awm a ti daih thung. I hlawhtlinnaah mi thenkhatin an thik ang che a, thenkhat phei chuan an bei duh hial ang che. Mahse Davida ang khan Pathian chu humhimtu che, i chhandamtu, i vengtu, i hnehna leh i inhumhimna a nih a ngai a ni. Pathianin ching fel sela, i tan amah chuan chhan che rawh se. Ngaithlatu zawng zawng te vawiin nia kan zir lai hian Pathiana intuk luh thar lehna min pe mawlh rawh se. Kan thu ngaihthlak te Lalpan kan za tan mal min sawmsak theuh rawh se. Amen.